ole ngai thatu te ama sain chi bai le ve kule tun tu ma chuan thon thungai nom le zirtir na nei thatak mai kalo soi le do na ngun de win in lo ngai thale theu don nia man lai hun rei to tak mai mishing ten an mani puala anei tur thlai chi na chang an na siat ngai lo hun hi a oma anei tur tan chuan ram hnuai ramsa te an pela luya sanga te chu an man boka thlai le theira te chi na chang an la shemia alawani chu tiang chuan an nun dana chuan an lung oi tok ve em maya chu an nun man dan tur renga an ngai bokani ma chi thlasik alo thlen meu chuan khuwa avo awangin ramsa ka tur te an shemai talawa luya po chuan khuwa avo awangin sangha man tura kalchu an tan thil har zatak mai alo ni le ta zela anei tur la khom sa te anei zo do wang chuan ei tur po nei lovin ril jam em mai in anom ta a chu chung la ram vela angel ho te chuan lo sia yin an lai nat ta hle maya chu wang chuan mishing ho te an chan pui the dan tur chu ngai to in an thu ho ta a an zinga pakhat chuan mishing ho te hi an mani puala ei tur te an tho chua theina turin ruwa man na kan siam pui angai ni hi ani lo chuan tu nang bok hian thlasika piangin ei tur nei lovin shom takin anom zel do na chin ti in a han soya mei che pakhat chuan engwangin nge an mani pualin thlai le theira te an chin ve mai lo le ti in aron soi ve le a mi padang pakhat chuan thei hai kung khat chu ka chin saka ma che alo ra hnuwa po chuan naupang ho ten voi khata tam tak eng ngal an du wangin rei tak adai thei chi lawani ti in aron soi ve le ta a mei chedang pakhat le chuan ti dan tur thadeu mai ka sia nia an mani hi thlai le theira te chin dan zirtirin enkol dan te zirtir pokila ti chuan an mani e khop chu an thok chuak ve thei mai do na lom ti in rutna thatak mai chu aron siam ta a an zinga an ho tu ber chuan chu rutna thatak mai ni don chu ti hlotlin nge po kan tum don nia alo ti a ni khat chu fairy ho te zinga mi sunflower ri pian cham chu ani do na wangin a fairy puidang ho jong te chuan lom sak dan tur an ngai tua sunflower ri chu akum som paruk na pian cham ani do na sunflower ri ta na an thil pek tur te chu ngai toin an thu khoma me che pakhat chuan ke chu he kor fual moi tak mai hi a pian cham thil pek atan chuan ka pe don ani sunflower ri chuan ain me ngoding ka ring ti in a thian te hne na chuan a han soya mi pa pakhat po chuan ke chuan pangpar manga siam lan lukhum lem moi tak mai hi ka pe don ani he lan lukhum lem hi akhima piangin min che chuak zia do na chin ti in aron soi ve le ta a an zinga pakhat chu engma soi lovin alo langoi renga chu wangin pakhat chuan a hne na chuan robin enga tinge ngoi reng nang enge pek ve don ti in a han zo ta robin ne chu ram hnuai cheng sawa te le ramsa zung te fairy bik ani a ani chuan midang ho ten an thil pek tu te chu han enin lungai mel tak mai hian a hanin ngai tua deu wanga tuna mai chuan eng thil nge ka pe kang ka she thiam chia ri lawani ma che in pe kang amoi thil enge mo thatak mai pek ve nge chu ka tumalom ti in a thian te chu a shila chumi tlaya chuan robin ni chu a thian elf eli bula chuan avakala a hne na chuan sunflower ri pian cham lom puina ta na a thian ten thil pek thatak tak mai pek an tum thu te
ama chuan pek mai tur a hriat lo thu te lungai takin a hrilh ta a Eli chuan o animo eng thil lampang nge pek tha ai hriat tiin a lo zawta Robin chuan thil mawi tak satlia mai ni lovin ama na du em tur le englai poa ama veng him thei tur abula omreng tur kaduni tia soin thil engemaw ngai tua chuan ei ni om tak mai hian a hmel chu aron hlim ta hle maya akut chu hanvai zewin ramsa chi khat betzar hi aron siam ta a chu Eli chuan tha alo ti hle maya avan tha em ve ma che Robin he aya moi jok hian kan siam do nem ni ang tia soin ani po chuan a thil ti theina hmangin chu betzar chu rung moi em mai rangkachak rongin aron thlak ve le ta a rangkachak ronga Eli in a han thlak danglam le tak nuwa phe chuan chu betzar chu alo moi zualin alo chak mel to hle ni ti chuan Robin chuan chu betzar chu hruai chungin sunflower ri birthday lomna lampan chuan a kalpui ve ta a ava thlen chuan chulai hmuna lo hote chuan a thil ken chu moi an lo ti in mu nom an lo ti ngar hle maya tun ma in hetiang em a betzar moi hi kala hungai lo reng eng tiai nei thenge ti in Robin chu makti takin an lo zot hloma a thil pek ron ken moi tak mai le danglam tak mai wang chuan ama po chu an ngai chang zual chu ni in alang ani Robin chuan chulai hmuna lo ho hne na chuan chu betzar chu sunflower pian chamlom puina ta na a thil pek turani ti a han soi chuan sunflower po chu alo lom hle ni sunflower chuan a pian chamlom puina ta na an thil pek zong te chu avai chuan adu em vek rualin Robin in a pek betzar chu angai na in adu zwal bik hle maya rangkachak rung moi tak mai ani wang chuan a hminga tan pu gulin ti in a phua nge a gulin chu a chakin mel tam tak te pu ha mi alovin a tlan theya juba ka chuan a kut tereu te mai chuan lei thuk tak takin a hai khuar thei bokani ni khat chu sunflower chu a betzar ne na pon lama an lo in ti hlim vel mek lai chuan abula chuan an ho tu pa ber chu aron kala chibai le sunflower pon lam chu nuam iti mel hle mai ti in aron bia a sunflower chuan lum ati dewa wanga pon da ya kal chuak ani thu te lo hrilin an ho tu pa hne na chuan ivan lungai mel em ve thil dik lo o mem ni ti in alo zot ngala an ho tu pa chuan thil dang vak chu ni lo ve mihring te chungchang hian min ti lungai matin ni ti in alo changa sunflower chuan mihring te chungchang bo ole a tha ka chanpui thei mai thei che chin eng thil nge min han hril ti in alo zot le ta a an ho tu pa chuan ole min chanpui the ni hlau chuan alom ngotang eng lavania mihring ho te hian ramsa te le luya sanga te chau hi e turemo an ti a chu wangin thlachik alo thlen ve le e tur nei lovin ril cham le shom takin anom le thin ani an mani puala anei tur te an tho chua ve thena turin chanpui the dan tur kaduni ti in lungai mel takin a soita a chutia an ho tu pa in a han soita ka chuan sunflower chuan ti dan tur a han ngai tua le ta wanga thil thatak mai hi angai tua chuak ta a an ho tu pa hne na chuan ole ti dan tur ka hria mihring te chuan an mani e tur thlai le thei te an chin theina turin ka jan bulgulina hi le kan hai quartier don nia ti chuan
mihring ho te chuan a ti dan te lo hmu in an zir venga reilo te a chuan an mani ei tur thei le thlai te an lo thar thei zel do do na lom ti in rutna thatak mai chu an ho tu pa hnena chuan a han soi ta a an ho tu pa chuan ole chu thil thatak mai ani chu ma che sunflower ibet jar hi mihring te hne na hnathok tura itir dei ani chuan ingai don lovem ni ti in alo zota sunflower i chuan ka ngai nge yang ma che chuna chawalom na thodon tlaya na te thozo vele ka hne na alo let le zel mai don alom ti in alo changa an ho tu pa chuan ole awan lomom em ve o ani chuan naktuka gulin chu khuwa chuan kanwatir ngal don nia alo ti a ti chuan chumi tuk jing khuwa alo war vele chuan an lo soi luk to ange chuan gulin chu mihring te chen na khuwa chuan an kal tir ta a kothlera a han kal lai te chuan mi te chuan hmu nom ti mel tak mai hian an lo thlir thapa chu tiang anga ram samoi chu a hma in an la hmu ngai mia hlom lo awang chuan makti le hmu nom ti em chung chuan an lo en reng hloma soram sa chu awan moi em ve o khoi tanga lo kal nge mo ni don le ti te in an lo soi hloma mak an ti em awang le engmi nge ni sha chian an chak em awang chuan akal na lama chuan an hoi thap mai hloma ni chutia mi ten an lo en reng lai chuan gulin chu kalkwal velin mun pakhat a thlen chuan le chu a kut te reuh te mai chuan a han hai tan ta a reilo te a chuan mun tam tak mai chu a hai phut ta dur maya mi te chuan makti le angai na shelo tak chung chuan chung a thil ti lai chu an lo la thlir renga eng thil nge ti atuma an hriat lo awang le mak an ti em awang chuan ngoi rengin an lo en reng ringot ani chu bet jar chak em mai chuan reilo te chungin mun zau em mai hi mi ten thlai an chin atura dan chuan a hai phut ta dur maya leya hai chua te chuan a bul vel a lo ding mihring ho te chu awa fu thina an mani tan puina turata na chutiang thil chuti ni ti an la hriat thiam miau si lo awang chuan an lung oi lovin chu bet jar laka chuan an thin rim ru hle ni ti chuan tlai lama lo ni meu chuan bet jarin mihring te thlai chin na turata na le a hai khuar te chu alo zau to em maya ma se ni te alo tlak don ta ka chuan a han hoi kwal vela a hona hun to ni ti hrithiam ve ni om tak mai hian chulai hmun chu kalsanin ama en kol tu sunflower ri chen na hmun lampan chuan a hong ta ni mi te chuan makti hmel tak mai in akal liam tur chu an lo hlir zui renga bet jar akal liam hnuwa chuan an ni ho po chu an mani in lam theu panin an hong ve ta hlomani chumi tu ka po chuan mi te chu an chen na in theu atang chuan local chuak le in bet jar chu a local le do nem ti sha chakin pona chuan an lo ding sa hloma reilo te a chuan bet jar po chu a local ve le tange ya alei hai phut sa chunga chuan dingin thil engemaw nga nei ni om tak mai hian chunglam te chu a han hoi kwal vela reilo te a chuan a chung zon vela chuan sawa engemaw za thi lo thlokin an ron thlo hual ta vela chu mi te chuan mak an ti in an lo thlir thapa ente u su a local le ta e chuan tun rum chu sawa te nen an in fiam don ani mel hle mai ti te in an lo soya meiche pakhat le chuan sawa te chu an thlo kwal vel mai ani mel lo hle mai thil engemaw ken an nei ang ka ti in aron soi ve le a chuti lai chuan sawa ho te chuan bet jara leilai phuta chuan thil engemaw hi an ron thlak ta zeu hloma
chu mihring ho te chuan lo hmu in an vai chuan angai na an shilovin mak an titlang hlom hle a eng thil nge an ti le zel don sia chakin an lo thlir thap mai hlom ani sawa ho ten thlai chi an lo thla kho te chu bejar chuan le a chuan alo phum zela sawa pakhat chuan thlai chi pakhat hi an sira lo ding meiche pakhat bula chuan a han thlaka chunu chuan lo la in heng thlai chi te chu kan e tan a thadon hle mai heng ransa ho te hian kan ei tur te min ti chin pen sak vel mai mai ni himole ti in lung oi me lo tak chungin alo soi nang nanga abula ding mi pa pakhat chuan ngoi ti ke ni chuan engma ti dan pu kan thiam ve lo hi heng ransa ho hian thil engemaw ti tu man nei ani nge yang engpo ni se ke ni chuan ei tur te tuna re chuan kan la nei thawalo mole ti in alo changa chu ti lai chuan ruwa na sa tak mai in alo sura sawa ho te chu tom hol na tur zongin an thlok son tanghala bejar po chu chulai hmana tang chuan man mu min atlan hong vele ta ni chumi hnu ni re lo te a chuan ni khat chu meiche pahnih hi ram hnuai tangin basket a thei tam tak mai choi chung chuan in lam panin an ron honga chuti lai chuan ruwa na sa tak mai in a ron sura ahma luka bejarin a hai phut dur mai leite chu ruwa a han sur ta ka chuan an lo dia koi tanuai maya chu chuan kalvel ati har sat pha mawang chuan an pahnih chuan an phun deuh nang nanga chutia an phun mol lai chuan an hma zona thlai tiak tereuh te mai chu an va hmu fu ta a chulai hmun chu ahma luka sawa ten thlai chi an thlak na hmun chu ni ti an hria da wangin an thian don chuan mak an ti dun hle ni chumi hnu ni rei vak lawa chuan bejaran leya thlai chi a phum ho te chu an vai chuan lo chiakin an lo thang lian ta hloma chu mi te chuan lo hmu in an vai chuan mak an titlang hle a an mani po chuan an thlai chi nei ve te chu chin ve chin an tum ta a ti chuan bejara le hai phutsa chuan an han ching ve china ruwa asur mai lo wang chuan an thlai chin zona chuan tuite an han le a ni re lo te a chuan an thlai chin chu lo tro chuak ve in uluk taka an engkol na zara chuan alo thang lian ta wata thlai te thera tui tak tak mai te an mani pual nge chuan seng tur an lo nei ve ta ni chu chuan mi te chu ati hlimin an phur thar a an mani pual nge chuan thlai chi dang te pu tu bel le zel an duwa thlai chi dang te an chin le theina tura tan chuan an mani nge in leite le ve an tum ta a ma che ti dan mai an hriat lo awang chuan bejarin atiang chuan an kutmang chuan le chu an han hai ve tangot maya ma che re lo te a chuan an kut te chu alo na in an ti zui zel thei talawa chu wang chuan ti dan tur ngai to in thir hmangin an manrua tur te an siam ta a manrua ne na an han tho ta ka chuan na tho po chu alo ol sam ta dewa ma che leilai chu na ha thlak tak mai ani wang chuan achang chuan an han be dong lek lek thina ma che an mani te chu in fui phur tonin ramsa mai po in ati the ni chuan ke ni po in kan ti ve the nge turani ti in an in fui thina chutia te mat tak le na sataka an tho na zara chuan thlai le theite an china turin mun zau tak mai chu an lo lai phut ta dur maya chuti lai chuan bejar po chuan an mani chu alo la pui ve zela ma che hun engemaw chen hnuwa chuan bejar chu alo lang kha ta shet sheta mihring ho ten an mani puala leile dan te le thlai chin dan te an lo thiam ve tak vek hnuwa phe chuan bejar chu
alo le tu ngai mia lavani ti chuan hunte local zelin kum tam tak alo liam nuwa chuan bet jar che tu te mi tam tak chu an lo tar tran to a chu wangin mi te chuan bet jar chu an lo the ngil tran to in a chan chin pu an soi ri to ngai me ulawa ni khat chu mi panau pang te hian anu le pa te ne na chuan na tho chu ha thlak a ti thu le a pe wak to lo thu te a han shila anu chuan boya ke ni pu in ha thla kan di ve thina lom ma che e tur te kan nei the na turin tai mata kan na kan tho angai ni he chianga ti na chang kan sia na chan po hi ramsa pakhat kan ne na lo kala ti dan tur te min ron mu tir wang ani ti in bet jara chung chang chu aron soi chuak ta a pasal chuan e heu eng tin nge tu na te i ron soi chwa the zu a chan chin hi kalongai tu ngai mi ala wachin kharam cha kha kantan a lu le taka chin kan hne na local lo ni chelang chuan ke ni hian thlai chin dan te kan ri om top si lo chuwang chuan ramsa mai ma ni si kantan chuan mi ro pui tak mai ani lom ti in aron soi ve a mi panau pang te chuan ramsa in thlai chin dan tur te aron zir tir jok chewamu amakle mai chumi chan chin chu ka thian te po ka shil ve do na ni ti in lim takin anu le pa hne na chuan asoya anu le pa te hne na chuan churam sa mak tak mai a hminga ta na diki tia an phua chu khoya nge akal tak tia a han zo chuan anu le pa te chuan an hriat bik lo thu le mak tak maya a bo dai dan chan chin te chu an fa pa hne na chuan an soi le ta jela mi panau pang te chuan makha ati ema wang le churam sa chu mu ve a chak ema wang chuan a thian te hne na po soi ve zelin no pang ho zong zong te chuan churam sa mak tak mai bet jar chan chin chu an in shil chung ve le ta zelani ole ka thon thu chiar a to phlenga in lo ngai tla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soi le e tu na chuan pathian thu i lo ngai tla ang u thu fing te bung som palina chang som ni pathum na thu hi kan chiarange thorim na zong zonga hian lok na a oma ka asoi mai mai ero chuan tlak ran na mai a thlen ani ole kan vain hlotlin du lo tu ma kanom om lo ve chuwang chuan hlotlin na chan kan duwa mi ti ang ni ve kan du ni chuan lekha zirlai kan ni chuan taima takin lekha zir thinela ama sabera pathian da chung le ama ti tla chunga kan thil ti pianga taima taka kan ti ni chuan ato pa hlotlin na kan changanga ke mani kan la lom em do na ni chuan tunla ya phone a hian thil mu nom tak tak mai en tur te atamin games khel nuam tak tak mai te atam ema games khelte kan a chila phone en ringot te kan buai pui ani vai chuan kan ni turang kan ni theimia adon lawa chuwang chuan phone te kan khoi ve du ni poin hun be nein kan nu le pa ten an phal chang chawin khoi thinila a thei sham chuan games phe hi chu khello sham a tha em ani a chan chu games khel to lak lo chuan a chil a ol em maya le khajir lai te kan ni hloma wangin kan ni turang te kan ni lo phang ti a hlo oma chu ba ka chuan phone kan khoi tam le tu khian chungkua inkom ho na te a tlem pha a chungko in lai china thatur te a chia pha the ni ti sha in ke ni chuan kan nu le pa te phal china cheu phone kan khoi chin don ania nang ni chu in vai in pathian thu oi nu le pa te thu oi lo ni ula in kong tin renga lalpa mal som na dong tu in lo ni theu don nia in vai in mutui mang tha le vek ule